Ole hey when to Imbro brown layer ka kan hanti velia ZPDS kuta Zoram Poultry Development Society kan thrila tangin hey zani kan han cha ma se he lo mom khop meya zani kan han cha kha bom khata hian somnga zela da tu ni mel ina langa ma se he minon bela pakate te minon bela ni alo mom khop meya alo du ve nom pon number kan pe thei chewa lo boy pui tu nula fel nula kan ti dong pi pe amin kan phe che lo fel de uma oma chu kan zo phone meya anin hei heti hian nin non thon me sumo kan lo la ve me ni ti kha kan ban thel du chu hei hi engzang nge kha aron thon te ka pakhat thi samruk le pariatin pakhat thi ron thleng theya chu kan in biak dana kha chone na nu than sa nia hei an chak vat khop me tui bom hi panga kan handa phota an non thleng tir boka kan tia atui ba khi kan la pedu chi lowa tuya hian ORS kan polani hei thren phechen in na chang an la khelawa white leg khon tu na he kan vul me ka an zia hi cha in ang don vak em loina lang tlat he an du om ve khop mai hei te an tlei ve sap khop mai a hei pawai kan han da pawai kan da ma hen le kha khong te hnuai kan han da an em lo tur angai la no man ti khop mai hei kan in hnuai a hian ti hianin plyboard te kan pinga kan han siam top mai a heng ho hi a ma white leg khon ho kan ti ang dewin thani ten han thlin huna kan farm lama kan da chho ve lenga ti hian kan han than ve le phot mai ni atui mi te ar lama tui mi te lo om chuan lo en ve le du kan ringa he ni phoi he ar kan han hula nuam hi kan ti ve khop mai a mu nom hin tling ve ni an han che vel khim po hi pathian chu siam te hian mi la hi alam thina mi hring te ne aril ruwa po hian an tlana ve tlat mai ni mu nom hin tlinga en reng mai hi kan cha ka ti hian hei nakin dewa chahulam dewa cho te kan han te don ani ama sai chan hei broiler cho no te cho hi kan pe me zela ke ni chu ti te tak chen kan han uluk lem khan lowa hei ti hian lo en ve ro tui mi te nam takin tui mi te na o le ti khan du ta potang o